Chibai ule hei accident zia lo deuh mai a thleng a nizan lamah ah chumi video te chu kan en ho ang a tin hmania ah hmania kan thil post chung chang te pawh kan sawi ang a eng pawh ni sela he accident video hi en phawt ta ila a theih ang angin youtube ina an phal chin tur ang velin han siam dawn ta ila han en phawt teh ang. A rapthlak khawp mai a nen su chiang rem rem khawp mai a cctv sana atanga a lan dan khi chuan zan dar kaw vel bawr niin a lang a zan dar kaw la rik loh deuh a ni a kawng a free tan tawh a ah an speed chu a a sang pangai ve ve viau a amaherawhchu ah hei hi video hian en ta ila wrong side a tlan an awm a ni. Tichuan Kulikawn lam atanga rawn tlan phei saw a side tur chu thlang lam hi a ni a, helai kual te zeuh hi a kual dawt leh awm dawn avangin lak ngil phei mai ching hian awm hrim hrim a ni chhunah pawh mi han tawh hian tichuan khi a rawn tlan phei a headlight a down lo nge mawni eng tha khawp mai a ah kawng kawi khi rawn la ngil phei pawp mai a ni tichuan helai ah lehlama anmahni side a rawn tlan te nen an insut ta siah mai a ni. Kawng lai pawh a ni lo, kawng sir deuh a ni an insut ni. Thi an awm lo a, a hliam erawh an hliam na viau a, a ruh tliak te, ke tliak te an nei ni a sawi a ni a. An that chhuah leh vat theih nan duhsakna kan han hlan ni nghal se la. Tichuanin hei hetiang accident thleng hi chhan hrang hrang a awm thin a, pakhat thiam lo zawk an lo awm tlangpui thin a, tunah pawh khi wrong side in pakhat a rawn tlan a, chu chu ni pawi mi pawi ni, ni dangah pawh ka ti thin tho, ah tahin ka tlan thin tho, kan tlan thin dan alawm kan tih mai a, fimkhur lo taka lirthei kan khalh hian mi nunna la thei nghal mai, second khat chhunga mi nunna la thei nghal, mi nunna chunga Ah, thuneitu kan ni tihna nih ber chu lirthei kan khalh chuan mi tihlum thei mai, mi ram tui lei loah dam chhunga ke kal thei lo tura siam thei nghal mai, mite fahra siam theitu, aw, mite ah nuthlawi pathlawi a siam thei mai kan ni nghal, hmeithai a siam thei mai kan ni nghal. Chu chu kan rilruah hian vawn a pawimawh khawp mai. Tin hei hi kum tling lo lirthei khalh an ti leh nghal a, wrong side a rawn tlan hi a zia lo khawp mai a, kum tling lo lirthei khalh chungchang hi kan sawi ngun ang reng khawp mai a, a hremna pawh kan sawi nasa a, an nu leh pa ten cheng sing hnih sanga chawi thei a ni a, tin jail tan vang vang thei a ni a, kum 25 an tlin hma chuan kha pawikhawihtu khan kha lirthei khalhtu khan kha naupang khan titiang kum tling lo khan kum 25 nih hma chuan driving licence a nei thei lo. Tin kha lirthei registration pawh kha kum khat chhung cancel sak thei a ni. Chu chu hremna a ni a, a na thak thak khawp mai a. Amaherawh chu dan hi Mizoramah chuan eng atan vak mah hian kan ti lo ni ber hian a lang a. Hmanni deuh khan ih hetiang ang awareness, awareness atana hetianga post a nihna thin chhan hi chiang kelh kawl a sawi ka duh a. Ah awareness pangai hetia han sawi chhuah mai hian lirthei khalh hlauhawm dan te, kum tling lo lirthei khalh pawizia te a hlauhawm dan sawi hian ah en pawh kan en tha peih lo a ni, eng vakah kan ngai lo a ni. Ih a pawizia pawh kan ngaihtuah peih lo, i phun chiar i sawi peih chu tih kha tih eng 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 a thlen loh hi maw tih comment hi a tam ber thin a ni. Chuvang chuan khang kha buai thlak a, awareness a sawt lo em em a, mipui a tla na lo em em a. Chuvang chuan heng thil a lo thlen hian midang te tawrhna hi kan tan zirlai lo ni tiang deuh khan Savdhan India ang deuh khan ih heng a lo thlen hian a pawizia kan hmu chiang a, kan hre chiang a, a hlauhawmzia chiang takin mitin kan hmu bawk a. Chu chu inzir nan mipuite awareness inpek nan hian a tangkai hle mai tih hi kei chuan ka ngaihdan a ni a. Mizo te hian thil pawi a thlen tak tak hma hi chuan eng vakah kan ngai lo a ni. Pawngsual chungchang pawksaw ek chungchang te pawh a ni tho a ni. A eh pawngsual em kan tawk hlei nem a, a khawih em a khawih hman hlei nem tih ah hian kan inngaidam mai zel a, kan duh tawk mai zel a. Tin hei naupang kum tling lo lir thei khalh chungchang te, traffic rules hrang hrang te leh ah eng eng emaw thil dang dang pawh a ni. Dan hi chu a tha alawm, India dan hi tha lutuk. Amaherawh chu dan hi Mizoramah chuan thil ti thei loin kan siam. Mahnia Charlie Kirk ka chungchangah a nupuina ngaihdam thu kan sawi a, an trial chungchang te pawh kan la rawn ti chhuak ang a. A ngaihdam avang khan kha dan khan a va chhuah zalen a ni ngawt lo. Keiniah chuan a ni lo tlat a. Kan inngaihdam hian dan anga action lak tur angah hian kan la ta tlat thin lo a ni. Ngaihdam dil kan awlsam si a, pawi khawih thil dan bawhchhiatna thil tih hi kan hre miah lo a. Chu kan thil tih chuan pawi a thlen chiahin ngaihdam dil pawh kan zak chuang lo, kan inthlahrung chuang lo a. Tin, buaithlak lehzual chu khami min ngaidam thei lotute kha misualah kan chhuah ta thin a ni. Ngaidam thei lotu chu misualah kan ngai a, a ngai a ngaihdam ngai kha pawi khawihtu ai khan misualah kan chhuah ta daih zel zawk a. Ngaihdam kan tih hian Mizo te chuan eh dan hmangaih kha kha dan zawng zawng kha cancel vek kha kan duh ta thin a ni. Mahnia pawh a hetiang accident chungchang hi ka post a. A zia lo khawp mai a, accident lian tham deuh pawi lian tham deuh a thlen a, Amaherawhchu, chanchin kan han hriat leh meuh chuan kan inngaidam vek tawh a lo delete mai ta che hei, ah kan buai a buai phah amah a zak lutuk a, hrehawm a ti lutuk a, ni leh daih mai a ni. Umm, tihpalh hi chu awm, tihpalh hi chu awm a ni, tihpalh liau liau hi chu awm a ni. Amaherawhchu eng nge kan danin a phal loh hi chu kan hre chiang a ni, a bik takin kum tling lo, juvenile, naupang kum tling lo kan tih mai thin, kum 18 tling lo te lirthei khalh hremna a nat zia. Kan sawi tawh a kha, cheng 2000 sanga chawi te, jail tan te, ah driving licence neih theih loh kum 25 thleng a lirthei khalh a, kum kum khat chhung registration cancel a na em em a ni. Kan hre vek, chu chu hre lo kan awm ka ring lo, he kum tling lo lirthei khalh phal lo tih hi chu. Amaherawhchu Pawi a thlen hma loh chuan kan ngai pawimawh vak lem lo. Tunah pawh hei kan hmuang a, kan hreng a, a pawi lutuk kan tiang a. Naupang kum tling lo lirthei khalh te hian an rilru an la siam fel thei lo a, an rilru hi a la puitling lo. Chuvang taka lirthei khalh lo thei lo tura khalh lo tura ah sorkar pawn ruahman a siam a ni, kan dan pawn ruahman a siam a ni. Chu ni lo se ah khalh ro khalh rawn tiang chu khalh phal nan pe vek ang chu. An rilru a la puitling lo a, decision siam tur te a khalh dan chungchangah te ah an la puitling tawk thin lo. Chu chuan accident a thlen hnem em em mai a ni. A thlen hnem zia chu kan hmu mawlh mawlh mai a ni. Thihna thlen thei mai a ni ka tih kha ram tui lei lo a mi siam thei mai a ni. Mi fahra siam thei mai a ni. A pawi lutuk a ni. Eh a pawi dan hi kan hrethiam tawk lo nge kan hmu fiah thiam tawk lo nge ni. Nu leh pa tam tak hian tuna Aizawl khaw chhungah ngei ngei pawh eh Aizawl khaw pawn leh hmun dang te chu hmun a zia a ni. Lirthei te tlem a thingtlangah te chuan ah tlemin lo la hrethiam ta ila. Aizawl ang motor tamna ah lirthei tam lutukna pawh hian khaw chhung tual chhung leh khawi khawi emaw hian han khalh tir mai hi nu leh pa te hian kan hreh lo lutuk a, pawi kan ti lo lutuk a. Chu chuan pawi chumi hre reng chuan ah pawi eng em a thleng lo ang tiin an khalh tir a, pawi a va thlen a. Mi indan angin action lak an tum a, amaherawhchu action la ngam lo tur khawpin Ngaihdam kan indil a, ngaihdam ngaidam thei lo chu misual tih kha kan danah a ni leh tlat zel mai sia, kan ziak loh danah ti mai teh ang. Chuvang chuan kan inngaidam leh nge nge thin. Chu chuan eng nge a thlen? Dan pawisak lohna a thlen a ni. Dan kha thil ti thei loin kan siam a, chu chuan dan chu kan pawisa ta lo. Inhremna kha kan ken kawh tak tak si lo avangin, kan ken kawh tak tak loh tlangpui avangin khang pawi khawihna an va thlen tak pawh khan ah eng tak tak a ni ngai chuang lo a ni. Ah kha thil ah public a midang te tina tu leh khatianga che tu te khan a puang chhuak tu te mian vo ti tih let ur ur zawk thin a, a mang an thlak a ni. Hei chu a buai thlak a, a a rem mai theih pawh hi a rinawm lo a, a chhan chu eh a dan chu kan hria alawm, kan sawi nasa alawm ah mahse Dan angin action lak a ni ngai lo a, lak duh pawh ni se lak thei ni lo a, a tuartu ten ka ngaidam e an tih miau kha chuan eh tih ngaihna vak awm si lo a, hetah report a luh miau loh kha chuan hei chu kan la tuar chho chauh dawn niin a hriat a ni. Nu leh pa te pawh hemi kawngah hi chuan harh chhuah hram a ngai, kan fate kum 18 an tlin a, driving licence nei thei an nih huna learner te an neih hunah a nih loh chuan Lirthei khalh tir hi chu sim tir hram a pawimawh khawp mai a, bik takin Aizawl leh chheh vel leh kawngpui highway ina a pal tlang hetiang kawng dungah hian tih loh hram atan a tha khawp mai. Pawi a thlenin kan tuar ngam dawn a nih chuan thu hran a ni a, tuar ngam leh pek si lo. Vau titia ngaihdam dil ti mai teh ang, ngaihdam thei loh chuan misual ingaidam inngaidam thei lo nih chuan a inla tu in tawrh ve hun te pawh la thleng thei nia tih deuh rup rup ngai. A, khatiang ang chi tawngkam hman ngai te kha a awm thin. A zia lo ka ti kei chuan. Thil kan ti a, hre reng chunga kan ti sual a nih chuan Kan tuar ve ngam tur a ni. Tihpalh thil chu tihpalh thil liau liau a ni. Amaherawh chu tih luih thil ah kum tling lo lirthei khalh chungchang ang bik ngat phei hi chu kan hriat sa ah a pawizia kan hriat sa leh a hremna pawh kan hriat sa thil a ni. Mizote in fakna kan nei tlem em em a bikin India ram angah phei chuan ah traffic rules zawm thatna hmun kan intiah Aizawl phei chu discipline tha tak ken kawhna hmun kan intiah amaherawh chu ah Hei ka video hmasa chiah khan ka post a, ah Zokhawthar ka kalna ka video lak khi. Zokhawthar ah khan helmet an lo khum tha em em mai a, helmet an khum deuh vek a ni, helmet khum lo kha pakhat pahnih ka hmu a ni, ka tei vel na khan ah chu pawh hmun hla dawr a kal lawk tur te pawh a ni maithei e, ah pahnih ka hmu a. Helai Zokhawthar kawn kha a ni hei, ITI kawn velaiin traffic rules an bawh an zawm tha zawk a tih kha hei helmet nen helai te in hel ve vat vat a nia. Ka lak lai tak hi a lo thawl a, amaherawh chu eh hmun thawl a ni lo hei hmun lun tak a ni lirthei tei vak a tam khawp mai, helmet an khum that leh that lo chu ka video hmasa chiah kha Burma ram ka kalna kha a va en ta ula tah khan inhmuh theihin ka ring a. Hei ITI kawn ka rilru a lo lanna chhan pawh ITI kawn chauh a ni lo a, Aizawl ah hian Traffic Police duty lohna hmunah chuan Police te duty lohna hmunah chuan helmet kan khum bang meuh lo a ni. Helmet kan khum lo ah deuh vek a tih thei ang chu, a bikin a veng chhung mite hetah khawchhunga chhuak tur te tan lo chuan ah a hel tur ang chi awm pawh hi kan hel tha peih meuh lo a ni. Sunday tlaia ITI kawn video hi en lawk teh ang. Mi hmel te lang chiang ange ah kha kha Aizawl khaw chhungah hian police te duty lohna hmunah kan awm thin dan a ni. A helmet khum an awm zeuh zeuh chauh a ni. ITI ringawt kha in lo sawi nge a ni lo a nia, police duty lohna hmun apiangah chuan heng hi kan awm dan thin a ni. Kan lu nia, an lu nia, aw in lu nia in duh thu a nia. Amaherawh chu ka rawn sawi chhuahna chhan ber zawk chu traffic rules zawm tha thu awi fel kan inti ngawih ngawih a, A kan nih loh zia lan chianna a ni. Duty te an awm lo a, min ven a, min vilh loh chuan kan ti tha peih meuh lo. A hel tur te pawh kan hel tha peih meuh lo. Salem veng a, Salem veng atanga veng hnuai chhohna tura Salem kawn atanga chhuah chhohna one way intar te saw kan zawm meuh lo. Aw, duty an awm loh chuan kan ti meuh lo. Chu chu kan kan nih phung hi a ni a, kan ni deuh vek a ni. Vawikhat chu kan veng chhungah hian ih In hnih in thum velah kan kal kual a, hetah veng thlang leh veng chhak velah te kan kal kual a, helmet kha ka khum zel a kan kal dawn khan a sawta piah deuha kan thlen dawn pawh khan helmet kha ka khum zel a, a ka tia ka sawi thin avang hian kei chu khum reng khum reng hi ka duh thin a, helmet kha ka khum leh thin a, scooty hnuai atanga kan phawrh leh kha eng a tinge helmet chu i khum sek mawle a ninawm an lo tia chu kha kha ni kan kan mindset binawlpui mindset hi kha kha. A ni zel mai a, a buaithlak khawp mai a. Aah helmet khum kha chu ka sawi leh sawi hnu kan lu nia, kan himna nia, kan thu thu lo ni ta se, a lantir zawk chu dan kan ngaih pawimawh loh zia te, police an awm loh chuan dan kan pawisat lo tlang em em a ni tih hi a lan chian tir viauin ka hria. Chuvang chuanin a bik takin kum tling lo lirthei khalh tir chungchangah te, aah traffic rules zawm tha chungchangah te keimahni theuha innghat a ni, mi nunna leh mi thihna ah kan nunna leh kan kan thihna inkar ram tui lei loa insiam theihna thil a ni. Ih hei hi hre reng teh ngu a bik takin nu leh pa ten kan fate kum tling lo lir thei khalh tir hi chu i sim tir hram teh ngu i duh i tih tir lo hram hram teh ngu a a tuamah hian kan tuar leh peih tak tak lo kan tuar ngam tak tak lo ih ngaihdam kan indil a ngaidam loh thei lo khawpin kan nawr lui thin a ah mi thinrim taka an lo awm pawhin a Pathian thu nen khatiang zawng khan kan nawr lui ta thin a, khatiang ngai lo khan naupang lirthei khalh tir hi i sim hram hram teh ngu tin rules dang te pawh zawm that i zir teh ngu hetia a lang a police in a min hmuh chauh a kan tih a police in a min hmuh loh a kan tih loh leh police hmuh a phut zuk ang chi te man dawn a thinrim leh em em si ang chi te hi a rau thei viau in ka hre lo a ni. A kan sawi belh leh lawk ang a hei ram hlunah te chal tlangah te khian han kal in han tei vel ula police an duty na hmun in hriang a traffic police an duty na hmun chung bul vela kal tur a hmun thleng lo tur te khian helmet an khum peih meuh lo a ni. A tiang zel kha kan dinhmun a ni a police ah kan hmuh a kan phut zuk a chutiang ngaia kan awm a nih chuan rinawmna kan tla cham hle a ni chu chu. a rau viau thei lo a ni. Piangthar kan inti a, ah mi tha kan inti a, Kristian tha kan inti em em a, traffic rules te zawm tha kan inti em em lai hian inzir belh tur, inzirna tur tam tak kan ngaihsam lutukna te ah dan kan lek kawh hleih theih loh avanga ah dan kan pawisak lohna te hi hei hi kan Sim then deuh chu ngaiin ka hria. A nih loh chuan hei a pawizia a lang chho mawlh mawlh zel mai a, accident leh intipalh kan la tlem ang hian a tam em em mai a, a pawi a ni. A pawizia hriat hnuah chauh harh chhuah ai chuan miten a pawizia an tawn hi inzir nan lo hmang ila chu chu tha berin ka hria.